Hello hello chibai leh vek u vawiin chu phur na men lovin kan phur a enge kan tih dawn tih chuan hei ih sorkar political lampang te Indian Air Force ram hralh chungchang Lengpui ram leh Sihphih ram chu tih kha tih an tih vel nuai nuai laiin keini chu General Conference KTP Saitual ah kan kal dawn mauh mai a hei tunah hian kan dawrah ka awm leh ta kan rawn ti lang leh a ka lu te ka suk tir lawk ang a vawiin hi ahh a thlen kim ni ah tak chuan kan kal thei lo a zir tawp ni a ni a February ni 27 dar 12 leh min 43 a ri ta ka thianpa kan inneih a min dinpuitu hei RK a rawn kal thei a ni hi Hunthar branch lam a nia. Chuan enge i nih kha? Nihna chanvo i neih kha? Committee member a ni maw? Eh, branch committee member a nia, media shell lampangah hian Documentation. Documentation ang te chu tah chuan chairman a mi la ni. Member tho in. Member tho, aw. A ni a, chutiang vel chu a ni a, music video te pawh hun thar kohhran zai pawl tih an upload hnuhnung ber te pawh kha a shoot tu te zingah a tel ve a ni. Tih tel ve mai pawh ni lo e, meizang hlap tu kan ti hial dawn nge a ni, RK a a ni a. Nangni veng hun thar lampang chuan te a in ti mai thei ni aw. Lehkha tiang te kha a ni a. Chuan vawiinah hian two wheeler in kan kal ang a, ka thianpa ih ka thiante chu min chhuahsan tawh a, tunah Zema buak daiah inhnah kan tum a. Chutiang chuan hei kan nu te hi kan pan ve leh a ti hian ih lu kan suk tir leh lawk ang a, khi lamah inbualna te awm loh takin kan ti a. Chu chuan kan kal vang vang dawn a ni aw. Kalkawng tlem azawng ka rawn ti lang leh dawn a ni. Kan counter tur hi counter number three a ni a, khawnge ka bel ang aw tah hian bel ve mai mai la that dawn hi bel vek tur an ti sia nge tha chi lo a bel mawi a va har ve khan aw le hei ka in set up dan ka building chu ka thian ten min phurh sak tawh a chuan helaiah hian ka thawmhnaw ho a leng vek a. Ti hian chuan red set ah tlem ka ak leh bawk umm ka lang aw dar khat leh mai 20 chiah chiah a ri e tluang deuh an kal thei tur a ngai ang Pathian zarah Thuampui pheiah kan tlan mek a zema bawk kan lut tep Aizawl khawpui traffic jam luih luih mai kha kan tlan pel tawk a lak pawh ka la peih lo kan rei lutuk a maw tunah. Dar hnih ri tep ta. Dar khat leh 20 kha ka chhuah daih ka hma mite pawh hi eh kal ve tur tho an nih hi. Aw mahse ka ti ve vuk vuk dawn lo nia kei chu aw. Tawngtai na ka thleng a helai hi ka thian ten lo awm a. Eheu zin tur an va tam ve. Yes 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 ka rawn vlog a nia aw. Ha ha ha. Moped a rawn keng leh ang a ti che a. Ai keng ta lo ka rit dawn a. Ei ve lawk mai rawh. Aw ei zuai zuai ang aw. Um maw motor hi chuang daih duh em ka khalh dawn a hei an hmel an hmel tha hlawm in ti em hei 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 um nakinah sahuan ka fanpui leh nge hre hrang miah lo ang le 3 2 1 Saitual hei tawngtai na Zema bawk daiah khan thil ka ei zo chian ni hi chuan lo ei tawh ta helaiah hian te a awm a hei hi remrua ta saw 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 lian deuh saw naupang deuh lian deuh hei hi Lalkhaw a Isaac a kan pali hian a inthu rual dawn a ni buang changin kan thiante khan nichin ami te kha car ah an kal tawh a kan lirthei han lek chhuah te hi kan ti lang ve hrim hrim a hei keimah F Z 25 a nia moped te ka nei tho ta mahse hemi hi vawiin chu ken a ngai tlat ka inphur rit leh zual a maw chuan hei hi. Hei tu tu ta nge te a a dum hi hei hi Lalkhaw a ania Aerox hetah Aerox tho a ni em umm kan hai dawn chu te a ta ania chuan Aprilia hei cc eng nge kha maw 500 ania 450 nge chutiang vel bawr chu ni 457 a inti remruat a ta nia khawva lo hawi tel kan zum ram kan thiat a hei. Himalaya tlang lawn tur hei phei chu parachute a rawn uai thla nghal tur a ang. Bawlhhlawh paihna kan thleng thla bawlhhlawh hal khu in min lo nang luih luih mai hei te ah hma berah tlan a tunah hian hma kan hruai char char a rei lo deuh chu a dawtah Isaac a a pang ber hnung lamah remruat a hnung a rawn dawl a nghet tha cher chawr dawn khawp mai. Isaac-a pawh a lu lang thei lo saw a thawmhnaw tam lutuk a. Yes. Tuirial kan thleng thla tep. Hui tuirial kan thleng kan ding dawn eng a nge in in duh mi in zuar ila dawr chak deuh te in nei em. Lai chu chaw chawlh hi a chaw ve a umm thian te hi tlangval an nia khawiah aw kal rei duhna takah. Futui nge an zawn phei a nula hmel tha pawh hi ka hre lo ve an duh luk hmel khawp mai hei. Remruat a tlang dai. Aw khami in tur ang an lo kal naupang leh zang a cheng ngal a ni em? E sawmhnih maw a tlan tlang daih ai kei chu pawlh loh phawt hei video in ka la pawi em maw pawi em pawi lo tawh pawi lo pawi lo Kan flag hi ta tha a side glass a en theih loh reng reng vei lamah englo daih a. Van tui em limbu tui pawlh em i conference ve dawn lo mi kha kha pawlh tho mi pawlh loh hian min lo ti leh teh. Aw tui khep khep em harh hawk mai hei nula hmel tha deuhin thingpui ah ni lo futui min lo serve a a rawn let ve leh mai ang chu maw. Dar thum leh mai riat a ni a seling kan thleng ta rinaiin mi zin vei vak an tlem a an awm ve nawk tho a hahdam deuhin chak vak lovin sawmnga sawmruk velin kan tlan a ni e hei an chawl thup mai seling ah wow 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 tlang ang aw kei chu aw. Nghak deuh ila hei remruata nen speed khan up chhin a zat vel nge clock hman za te nia kei chu sawmkua pasarih tih vel te niin ka hria hei te rawn thleng nghal e. Kei pawh ti hian te a awm zel a ni dul tuk set a clip kha tha lo lo an leng aw umm hei zawn ram thiang te kan nei a conference nawmna kan tem a remruata vawi vawi zat kalna nge vawi khatna te a vawi lina Isaac a vawi hnihna kei hi vawi li nge vawi ngahna ka chiang lo a. Hei kawng dung velah khan in bai bai vel a ni maw nuam riau mai ni lo nghak leh lawk ang lo bai bai ang u tute nge lo bai bai thin rawh aw leh a rawn bai bai zel mai ang se sumo hi a ni duh a maw car hi chu in khar phui vek a car hi chu sumo saw zin motor a nia ngah tawh aw bye bye tumah min lo bye bye lo kha tunah kha chuan. Eng branch nge nih nga tinge min bye bye loh rawn let leh rawh. Remruat an bye bye sual ding a bye bye tha duh tawp. Ka lang aw. Dawrpui engtinge number 3 ka chu zawng chu maw aw nangni khawi branch nge Saitual branch stop e Saitual ah branch pakhat chauh mi aw advance min ziak tawh aw kal mek aw bye chaw lalmuanpui a nih kha. An van fing em em khalai vel kan speed up vak na tur remchang lutuk a. Advance counter an lo siam a, kha khan min ti him maw in fing lutuk Pathian in finna a pe tleu nih kha tha lutuk tha lutuk kawng a tha lutuk a free bawk sia tlan muan a har khawp mai aw kan fimkhur lo chuang lo a hei dar thum leh mai sawmnga ah keifang ka kawn ta thleng tep a khawpui kawng chhung khawpui chhung kawng chu Aizawl khaw chhung kawng an siam nen uluk dak hlarh a khawih a lo ni tih hi hriat khawp mai hei tlan a nuam a ka thian te kha khilai khi min lo nghak in ka hria a he lamah zel tur a ni hi han bu deuh hnawk hnawk ila kan inchhawn theihna a nia e hei an lo awm e. Khutah kan cham rei deuh a hei lirthei kan khalh hian a khaw chhungah te pawh signal light hi kan hmang hram hram dawn nia u kawngkam bazar lo awm bawk a saitual hi kawng chung lam atang hian ka la kal chiah lo a eh nuam lutuk saw. Hei grass an phah field ah lei lamah thlan tur sum te pawh kan thlauh ve ang chu. Saitual khaw chhungah eng emaw te kan lei ve ang chu maw. Engti zawk nge kan kual ang? In rawn kal tlang phak lang a heta in let a ngai dawn. Ni maw? Hetah hian in chho anga hria em? Mualah khian two wheeler dahna a awm a nih chu. Aw mahse hei sut khian chu ka phelh a ngai ni aw. Ni maw in bungrua kha rawn dah ula maw? Wow a va nalh em em ve helai hi two wheeler henglai hi mi dahna tur aw pali kan ni. Dawn tunah Aizawl a chhuk dawn maw? Hei kan thlen in pa turin Aizawl ah min chhuk san dawn. Hei hei hei. Aw eng nge hre lo nui dual mai. Aw le ka lang aw. Nga tinge vlog chho nghal e. Aw hei remruat te nen. Tluang e KTP leader. Aw khawm nghal dawn. Umm hei kan rawn um pha lo cheu ni e. Kan vlog nghal dawn helai hi nula ho. Umm nge in lo nuih dual a camera ka phawrh vel eh umm he lam lal sangpui lo hawi nel nul rawh enteh a biru kuk mai hei maw central KTP kawm maw a ber kher chuan amah ber kher umm ngaihzawl a Zosiama te aw u lo awm ve aw lawk aw ka tui hal tawl tuk hui kan van tlan tluang. Pathian khawngaih a zar ah Aizawl atang chuan hla lo ve bawk a, kan branch thlenna hi counter number 3 a ni a, darli leh mi 21 ah ka indah fel zo ti ti teh ang. Kan thlenna tur hi top floor tak tak roof top ah kan riak dawn a nuam dawn lutuk ka duhthusam hei en ro helai hian a kil berah ka zuk indah a, chaw hi an la pho deuh a, hei hi chu an la sawn tur a ngai la chuan hei kan thiante helai hian an mu dawn bawk a, nuam ka tih chi tak a ni dawn zanah. Yes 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 tiangah hian kan mu dawn a ni aw chuan thla hei ka hal duh aw helai vel hi kan chet tlat kual na ni china kan tlan kawi zawk zawk na wrong side ka dil na hmun te kha a ni nuam dawn lutuk sai tual aw vawikhat ka riahna tur a ni e ka kal hmasak ber chuan kum sanghnih sawmhnih khan zan tlanin ka tlan tlang tawp. Umm inhnuaiah ka chhuk ang a tinge a va thim ve aw le hei le inhnuaiah ka chhuk leh ta a eirawng an lo bawl mur mur mai a Christmas kan dawh nawn dawn emaw tih mai tur khawpin hei nula ho chu an lo phur thar sar mai an hmel te hi tha hlawm a kan la kual vel ang aw hei hi a pa chu pui pu Vanlal bik a a ni a primary department kan nih laiin a pa hian Sunday school ah min zirtir thin a a fel zia chu Pathian thu hlir min zirtir thin aw aw an fel hlawm ania hei purun zai te pawh an thiam a heti hian a then chuan mask te pawh an vuah anih hi i mitah zawk khan vuah lai mittui tla lo ang chu helaiah te tichuan hei tlangval zau te te thenawm pass ah Zosiama. Awm bawk a hetah tlangval Joshua te hetah Pu RC a min thleng tu pa kan branch conductor Pu Michael a pa a ni aw Julie pa a ni lawmawm khawp mai zanin pawh tui deuhin kan mu thei ang tichuan e hei assistant leader aw kan lo thleng aw e aw ka rawn lang aw hei hi chu a bulah hi chuan min tawng khalh char char zel a. Ka buai thla khawp mai. Aw aw aw. Eu eu aw tawngkam mai nei hi a nei tha a. Tawngkam mai nei hi helai hian dekchi aw hei te pawh ka load ve vek a ni aw. Khati khan mi ti suh aw. Bungbel zawng zawng pawh ka chhiar vek a ni aw. Hei hi nge arsa. A tum thumna atan kan han ti chho leh ni hi. Aw tum thumna tur. A tum khatna chu nizan thlen zan a ni em? Aw thlen zan. Chuan tukin chaw ei. Aw. Vawi tlaiah a kan. Eheu. A kan kan rawn nang dawn ni maw? Naktukah a fry. E lawh a nuam dawn e. Pathian ni ah vawksa. Aw Pathian ni ah vawksa. Helai hian tunge lo hawi lawk. Dawngkaw. E lo han thleng chho hman a lawi van fel ve hei kan kalpui kha nia tunge hming khah. Dina. Dina. Ramdinsanga. Ramdinsanga. Hei hi kan branch secretary Pu David a a ni a. Ani hian ruahmanna fel tak OB ho in an nei a, committee member in ka dal che mi kei hian. Chuan chhum nghal mawp mawp mai dawn e, thleng chiah. Aw tha hle mai, a rawn pui ang chauh ang rawh aw. Thleng chiah tih khan a Thleng chiah chuan chhum nghal teng han tih lai tak te kha. Aw a lo awm hmasa te khan engmah an ti lo maw tih kha awl tlat. Chaw chuan lo chhum ve tho, a chuan mahse khan chhum ve leh nghal ange. Patling rualin mam mam an lo ei a, tun tum chuan thiam tawh tur a ngai ang. Va tha em aw, kal zel ang aw. Helai te chu Lalsangpui kha i rawn kal fimkhur deuh emaw i hel mai dawn nia aw. E Joshua pawh kal ngai lo maw tah sawn. Hei le kan thleng phei a thlen in atangin kan chhuak lawk a Mizo hming hi kan veng nu tho ania Saitual Saitual khaw chhuak anih vangin ih an in helai kan thlen na atanga hetia kal theih mai hi nih vangin kan ah thlek pui lawk dawn hei hei eng lungphun nge Hei hi maw aw hei Elbiak lian a hi aw e e e ngaw rawh aw lawk aw hei ngaw rawh aw ka chi leh kuang te aw lawk aw lawk aw ngaw rawh aw lawk aw hei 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 E VL Ramdina te e milar hei Papari film ah khan pastor ania a takah chuan zui zuar ti rawh ti daih mai la le hei LSP a te ho te in va Aldrina maw Aldrina aw chuan hei pawi ka hria lo tuk e kha Norbit a kha la ni em aw hei ka vlog lak lawh a tum lo deuhin saw lai chu kan thleng a maw kan inthleng a mi. Chaw in ei. Kan chaw in a in. In chaw in a in. In thlen na ni chuang lo. Tiang hunah chuan maw? Tiang hunah chuan Sangpui hian a tia. Khawmpui lenah chuan duh duh in lut tawp ila an mikhual ten hra hrang tak tak lo an tia. Kan apply a. Vawksa kan hmeh. Chutiang deuh chuan nia kalkawng ami ka rawn biak tha tawp maw? Ka zuk hmuh pui lawk ang. Ngawrawh a Amosa vocal point pangngai deuh khan han sawi teh. Ni dawn tak maw hei Amosa vocal point te khan nia cross aw cross tih satu te khan nia Velramdina hi Ukulele mi kha ukulele rawn thai vel tu kha ania chuan enge kha vocalist deuh ber ti mai tana main part maw a melody sa tu kha ani bawk ta ani umm chuan in la piang thar em nang ni la piang thar maw nge piang thar aw a lawmawm hle mai leng leng dun lo zeuh zeuh KTP lampung kha Kan tanpui ami kha. An ho em mai. An bulah hi chuan an bulah hi chuan maw a buai thlak tlat aw. Ka rawn let leh ang aw. Umm hei ei tur a awm bawk a pawisa kha lo phawrh lawk ru aw. Hei Manchester City ruih a ni lo KTP rawng zawk a ni maw. Umm. Hei hi maw. Hei hi Saitual Lalnu ni ta maw? Aw, Saitual Lalnu. Nih hi Saitual Lalnu Doroth a nupui maw? Aw. Ania chuan. A khawi ber hi kan kawk lawk teh e. Hi Tluang Lian hi Saitual Lalnu. Hei hi inchhung te maw ti mai ang? Aw, ka pi ka pi u nih hi. I pi u. Lal Doroth a nupui. E e e. Chuan a dang hi. Chuan hei hi Elbiak Lian hi hei amah hi hei Pu Liangkhaia fapa. E Reverend Liangkhaia fapa. Aw nih chu. Helai chu a hmun pawimawh deuh ah kan lo kal a nih hi. Hei hi thuziak lampangah. Aw Mizo novelist hmasa ber kha ania Elbiak Liana. 1918 kan kohhran din kum chiah chiah hei hi. Dawrpui Kohhran din kum chiah chiah. Chuanin hei hi hei hei Biakliana nu a ti leh leh ta. Aw Pu Pu Biakliana nu Pi Nguri. Nupui hmasa zawk. E Reverend Liangkhaia nupui hmasa zawk. Hei hi an lungphunna. Aw. A then hi chu hei hi chu a ruh ro an la an dah ta maw. Aw. Hei hi chu. Biak Pu Biakliana chu ruh ro a awm tah hian. An la chuan Pu Vanphunga hriat reng nan khanin Pu Doruata khan a chhun ve ta. Tuma chuan hetah han a laiah hian a awm ta maw? Aw a lungah hi. Aw a lungah hi laiah a awm a, kan lawn nasa thei lutuk. E naupan lai chuan hei hi Pu Vanphunga Lal ropui hriat rengna phuntu Pu Doruata a nia ni 20 August 2022 khan an phun. Chuan helai hi Para. Para hi maw? Reverend Liangkhaia fapa a ni ta. Chu hi mawi lutuk. Chun leh zua kara dawn tuai tir te, khua vel sual khalh chu la phal lo ve. Lalpar Liana vansang run luman Lalpan a hruai ta kan ngai mang e. Hetah ku mum tuai te kan then chu khitah chuai lovin a vul ta e. Lalpar Liana a zua run lumtu khua vel chun leh zua a ngai lo ve. A nalh khawp mai. Pu Liangkhaia chu lehkhabu tam tak a ziak a, tunah pawh hian ih lei hual hi ka ngah khawp mai a maw chung vel chu ni. Chuan khawi kan kalna tur le ih helai mai hi ti hian aw thil hre chiang tur tak pawh i lo nih chu. Grass a awm khat vek a maw mahse hei rawhra te chhut nan an hmang ta an ti phur raih zawk. A nih hi e hei. A nuam lutuk. Pangpar kan dah vul chu ka hmu. E enkawl tun awm tawh si lo mi. Ka u te. Hei Mizo hming hi kan inkawm ngeih thei khawp mai kan inah pawh a rawn lian hian kan ti ti bang lo va. E e e mikhual ho in chuan ei mek. Aw video te kan rawn la lut vel asin. E aw. Aw hemi in Aw nei tu e hemi in hmun nghak tu aw. Hei hi ka u par eng i ni ta. E khawi in chibai ang u. Tuikual an ni ta. Tuikual tangin chuan hemi aw nang chu hetah i awm ta. Nangni chu in lo awm e enge khawmpui pualin ami i han pui dawn aw chuan tute nge thleng tah hian. E e aw e umm phuai buang aw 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 a nih chu an vai nei zang nge awle awle a lo ang chaw ei lai kan lang maw aw e hei mizo hmingin a mikhual te min introduce dawn niang kan chhuk thla ve a aw an mikhual te e hei chaw an lo fak ding mek a ni e hei chawhmeh te pawh a tui dawn e ka dawh ve mai dawn mawni ka thlen inah lo hei u te maw umm e e e heta in hmun nghak te kha hei ka u fapa a ni bawk a maw hian nu chuan an ni hi hei huan hei a bulah han an in nia aw e rawh helam hi kan focus ve leh lawk ang e Chaw ei lai hi lang duh lo mai thei te hlawm hian aw umm aw nia aw rawngbawl na hi kohhran lamah chauh ni lo ei rawngbawl tak tak te pawh hi a tak ram a ni maw hei hi thu tisa a channa tak tak zawk khan ni lo maw khaw maw kan tem ve nge a ngaw rawh lawk ka in tem pawh rang tih ka hlau ka ti mai mai a ngaw rawh ngaw rawh hei pi zawk hming an in leh lo vel. Min lo fan pui a phur tur tur khawp mai a a nuam khawp mai hei sai tual aw e e ngaw rawh pandal helai hi ni nghal mai aw helai hi kan la zel dawn mi ti hian la zel ang maw aw hei hi i u te aw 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 a nih chu a nih chu a den dak zuai mai ang aw umm aw e hei helai te hi mipa naupang fel kheuh kheuh deuh te in chaw lo ei nih hi. Kinah chuan KTP ve nga tiraw le a nuam hle mai a ti hian umm.